Chutan chuan rawngbâwl hun a awm a, ka thleng kha tikhan tangpa thi a awm a ni. Inkhawngaihthlak mang ka tia ka thai ka thai ta a ni. Tui chhunga mite kha ka thai chhuak vel a, tikhan ka tih lai tak khan eng ni si lo, thla ni si loin ka kawng kal reng reng kha chuta phulpui atanga ka kal thla hi min hruai tawh awm a ni. Chutan chuan chu chuan min veng tlat a ni. En rawh le Zion fanu an thlir teh le, i hmaah khan i hma mi kha en rawh le te ka ka thlir ta a ni. Tunlai chu zapra ang chiah mai kha ka hma lo ding ta luah mai a ni. Chutan chuanin Hmuifang leh Sumsu inkar khi ah khian Tau nu ka hmu ta a ni. Tau hi mak khawp kan sawi tawp mai ang chu. Mi thenkhatin a atna ih kap chhing hi kawm kawm suh, kawm kawm suh u ih A atna inkai ang an ti hi chu min awm tho. Mi buh chhun khawm mai mai ei pawn pawn lamah chuan fun a, rawn fun tam rawh u hawn lamah, hawn lamah mi chaw thing an sem kual mai mai ei a khan tunah chuan kut ka dawh ta lo. Awle, Chibai vek ule, Zothli Film Production lo thlirtu leh lo ngaithlatute zawng zawng duhsakna chibai kan han buk vek cheu ni se. Vawiin hi ni 24 thlakua 2025 thawhtan ni a ni a. Hei umm vawiinah hian hei thian duhawm tak mai Kan channel a la kan la tih lan ngai lo channel dangah youtube dangah social media dangah chuanin kan lo hmu fo tawhin ka ring a Pi Kap Chhingpuii Pi Kap Chhingpuii Tlangnuam a ni a amah hi mi ril tak mai Pathian thlarau thianghlim ina a pawl A nia, Pu Chawngkhupa te nen pawha Pu Chawngkhupa'n a lo kaihhruai tawh thin a ni a, chuvangin amah hi Pathian pawlna te changin hei engtin nge kan tih ang tunlai tawng takah zawl ram maw zawl nei type deuha a lo hruai a ni a, Thlarau Thianghlimin kawng khawlaiah te au lawp lawpin tin lehkhabu te I Pathianin a hruaina chanchin te a lo chhuah tawh bawk a. Chuanin vawiinah hian kan la ngaihthlak lo thil social media danga kan la ngaihthlak lo thil te pawh kan han inzawt chhuah turah han ngai ila. Aw Pi Kap Chhingpui nena kan tihtina hi episode pathum thleng deihin vawiin chu hun kan inpe tawp a ni. Episode one atanga two, three thlengin ih kan lo ti chhuak dawn a, chung zawng zawng chu min lo thlir chhuah sak zel turin kan han sawm bawk cheu a ni. Eng pawh ni se, a bul atanga tawp thleng min lo ngaihthlak sak turin viewer zawng zawng te kan han sawm chu a, lo ngaithla te Pi Kap Chhingpui I awka kal tlanga Lalpan a lo hruaina te leh Thlarau Thianghlimin a kan ram a rawn luh chil laia Pathianin a lo tawn hriat tir te leh eng emaw aman tul leh tha a tih ang zel i kan ram chungchang thil te pawh a ni ang aw khang kha i amahin zawhna zawhna kan pek mai piah lamah Amahin tha a tih ang zel te pawh sawina tur hun kan rawn pe dawn a. Chuanin amah hi a buai ve em em a, inah kan rawn len chil mai dawn che mi ka ti a, mahse inah chuan a duh rih lo va, a nih leh ka in lamah a lo chhuk thla mai ta che ka ti a, hei inleng tih zawngin kan sawi mai nge, Zofilm Production chuan inleng duhawm tak, inleng tha tak mai kan han nei a, Chuvangin subscriber leh viewer te tan thungaihthlak nuam tak mai kan rawn hlui thei dawn chu a, kan lawm tak zet zet a ni. Eng pawh ni se, Pi Kap Chhingpui, umm, Lal Isua Krista hmingin chibai ka lo buk phawt ang che Zothli Film Production in, umm, Pathianin malsawm che sela, vawiina kan inkawmna tur angah te pawh i I duh ang thana, i duh ang nangmah a awm ang zawng zawng sawi i duh ang chi sawi tura mipui Zoram khawvel hriata sawi rik tura i duh ang chi te kha sawi turin hun hun kan pe cheng a. Eng pawh ni se, i pian leh murna social media dangah chuanin i lo sawi tawh mai thei a, i pian leh murna. leh i nu i pa khawi khaw chhuak nge i nih teh reng tih ang chi te pawh kha a bul tan nan self introduction mi han nei sak la ti rawh. Kei hi Phulpui khua ka nia. Naupang te a tun hma atang ka nu leh ka pa te hi ka nu hi ka pa te hi Phulpui khua nia ka nu te hi Sialsuk an nia. Chutan chuanin Sialsuk a nia ka nu hi Sialsukah Sialsuk khua thin a nia unau hi sawm vel niin ka hria a ni ih an nia ka pa te unau erawh chu pathum an pali an nia chu chu kan awm dan chu a ni. Aw aw Phulpui khua umm nia Phulpui lam atang hian Pathian mi thlarau lam mi te pawh hi in lo chhuak hnem Ni te hian kan hre thin a, nia Phulpui khawchhuak han tih tawh hi chuanin Phulpui lamah hian thlarau lama hei mihlim kan tih ang chi ah eng nge thuthlung lama Lalpan thlaravin a hruai ang mi hi in lo tam ve ah chhuak hi in lo awm ve nual a ni maw? Aw awm ve nual e, kan ah kan kohhran upa te ho te hi ah thlarau mi vek an nia. Aw. Phulpui chu mihlim khua kan nia. Aw. Kan sawi mai ang a, Phulpui khua hi mihlim khua tak tak kan nia. Tun hma chuanin Phulpui lam thiam tih hi an tam a. U Nunmawi te, U Lalthamuani te, U Lalhliri te, heng ho zawng zawng hi lam thiam an nia. Chutan chuanin heng ho hi U Lalthamuani hi kan kohhran upa ka pa Hmingliana fa a nia. Chu chu U Lalhliri kan kohhran upa Pu Kenga fanu a nia. U Nunmawi hi a pa kha kan teh nghal reuh ta chu U Nunmawi te pawh hi an ni tho a. Chutan chuan heng ho hi lam thiam a tih sawi an nia. U Thansei te ho te, U Thansei erawh hi chu zawlnei kan zawlnei kan zawlnei nu fa nia ti mai ang pi chawng chhung i fa nia chutan chuanin ih mihlim hi kan tam em em mai a ni a naupan lai phei chuanin kan lam a ti hian biakin khat khatin kan lam thin a a kan lawm em em mai kan lam thin a ni tikhanin kan naupan lai chuan tikhanin kan lam a a chumi lam thiam kan tia Chumi laiah chuanin ih lam lam de tin reng kha a lo kal a ni. A then chu umm pen thum lam an rawn ti a, pen thum lamin kan han lam ta a. A then chu ih a a tikhanin a tang pen thum lam a lam hnuah khan ih sir sawn an ti leh a, tikhan kan han lam leh a. Hmangaihna ram rawngbâwl, mimal rawngbâwl te hi tam ve em em mai ni. Amaherawh chu tam em em a ti lo hian mimal rawngbâwlna khur bîng tunlai an tih ang hi hianin kan khur bîng ve lo a, kan veng a heng ho hi khatiang khan an khur bîng ve lo a. Krista atanga u leh nau kan nihna te, u leh nau kan inzawmkhawmna Krista atanga nu leh pa Krista atanga nuta farnu inzankhawmna a nih zia hi kan kohhran upa te hian an hria a. Chu chu min kaihhruai dan a ni a. Kei ngei pawh hi Sangkhazakua Sangkhazakua sawm sawmnga pakaw kum khan Phulpuiah Phulpuiah hian inkhawmpui a awm dawn an ti a, Satek Satekah khan inkhawmpui kha dah a ni. Mara chu 58 kha Mautam kum a ni. Mautam kum a ni a, chutan chuanin Mautam kum duk teh khan Sehsam ih buh chhe zawh kum a ni. Sawm 55 kum kha ih Buh buh ei tur pawh kan nei lo, buh thur te kan ei ta a ni. Buh ei tur kan nei lo ta hrim hrim a ni tumah khan. Marawh chu a nei awm mahse la ih a nei lo ho kha kan buai a ni, buh uih te kha kan ei thin a ni. Chutan chuan kan veng inkhawmpui lo thleng dawn ta a ni. A tikhanin ih an thleng dawn ta kan buah an ri mup mup mai a, mi rethei deuh deuh hi kan tam a ni. Keini te phei chu kan chhungkua hi kan sawi mai ang a, kan harsa khawp. Mai a, Bato te hi ih ka nu hi ka nu hi ih Sangkhazakua 50 leh ih paruk khan nau a chhiat ta a ni. Nau a chhiat a, ah tikhanin khawsikpui nen a na a. a lu kawlh rawtin a na ta a ni. Lu kawlh rawtin a na a, khawsikpui nen naukin khati chung khan inah khan nau ka awm a, nau awm pah a nau ka awm a, ka nu ka nu hi ih tikhan naupang hi ka fa ka naute hi nau ka awm tir a, mi inah vawiin tlai ei tur ang kha vawiin ni ah ka deng a ni. Naktuk zingah ka de mi ah ka va den hlawh a ni. Naktuk hlawh naktuk a kan ei tur kha ih tlaiah ka den hlawh thin a ni. Kan harsa em em mai a ni khalai khan. Chutan chuanin inkhawmpui i lo thleng dawn ta a ni. Ka nu hi Sialsuk khua a ni. Chutan chuan Sialsuk khua chu Pu Mangchhuana te ute an lo kal a tikhan Sialsuk leh Sailam kha kan inah ih an rawn thleng ta a ni. Buhfai rawn keng vek a nen mahni ei tur a kha chumi bakah inkhawmpui tur kan tla lo ang tih hlau khan a rawn inkeng chuang vek a ni. Tikhanin kan inah khan kan ih mikhual kha kan thleng teuh mai a ni. Ka nu kha chu dam tawh a, 50 pariat chuanin kan naupang ih 50 pasarih khan nau kha a pai leh hman se Aw 57 56 khan kum tawp lam atangin nau a pai a, 50 57 khan 58 ah khan kan naupang ber hi a piang leh ta a ni. Chu chu ka nu khan hna thawk thei than tir tawh a, chutan chuanin ih ka nu hna thawk thei ve than tawh a ni. Chutan chuan ka nu hi ih tikhan lukawlh rawtin a na kan kohhran upa te ih Kan kohhran upa te, kan kohhran hruaitu te khan kan inah min rawn len sil a ni. Ka pa erawh hi chu hlimna hi a la hre vak lo a ni reng a na. Tikhanin kan han inchhung an khan i min rawn len sil a ni. Tikhan kan kohhran upa te, kan pastor te kha kan kohhran upa te, kan kohhran i kan kohhran hruaitu te nen khan tikhanin kan inah te an leng a, ka nu hian hmun dang dangah min a leng khawh a leng thin a ni. Chutan chuan kei hi naupang tikhan lehkhawmna te ka tel ve chak a marawh chu nau awm turin min dah a tikhan khawiah mah khan ka lengkhawm ve thei thin lo a khatiang khawp khan ka awm a ni. Chutan chuan ih khatia kan han awm a kha ih khatia kan inkhawmpui ta kha le ka nu kha umm nga nga ka kum chuanin ka nu kha a lam chhuak ta alawm. Ka nu kha nau a pua a ni, kei chuan nau ka pu lo. Chutan chuan pawn lama kha kan thiante nen khuangkung te nen mi dang dang nen khan kan thlir a ni. Chutan chuan Sumsui a mi, Malsawma te, Thuama te ho thian za ho kha, Sumsui ka rualpui te ho kha, ka keini ai upa deuh ho a kha an rawn lam chhuak ta a ni. A kan nui kan nui a sawp saw lam thiam chuti khati kan tia hmeichhe u lam te kha kan nuih tikhan kan hawi kual vel a ni. Khami kan hawi kual lai tak mai kha ka nu kha ih field ah field a kan lengkhawm kha field a ih field ah khan ih kan inkhawm mual inkhawm kan nei ta a ni. Chutah chuan a rawn in sawi ta a ni. Ka nu kha rawn in sawi ta tikhanin ah a nau khan ih nu ho khan an laksak a ni. Chutah chuan ka nu kha a sam a sam kha hei A lu kawng kawn dan kha kawn sam kha tu leh lovang a tu theih pawh rin loh awm loh khawp khan a rawn a tu tikhan a kawng si a tikhan ka nu khan lukhum kha sawi thla ta a ni awi ka zak lutuk kha a ngaihna reng reng kha ka hre lo a ni a kap thin in i nu sawn ti thin a tikhan ka hawi ka hawi kual a chutan chuanin ih malsawma te ho te ram te kha ka ka le tikhan ka ka nau ka ka naute chu ka va la a ni. Ka la ka ka pua a ni. Tikhan e chawlhni zan a lo thleng ta a ni. Chawlhni zanah chuan kan han inkhawm a ni, ka nu hoin kan inkhawm a tikhan an lam mipui kha kan lam nasa khawp mai a. Thawh chutan chuan chawlhni zan chuan e inkhawmpui na nana chu ka va han lengkhawm ve a ni. Ka lengkhawm a kha Zingah a ka ka hawng tai ang reng a, tui ka va chawi a ni. Ka chawi hawng kha ka pa in thing tuah tur kan nei lo, thing va phur rawh min ti ta a ni. Chutan chuan thing ka phur kha. U Hrangdawla kha pa lo huai te ka thing phur hawng khan ih ka thing phurh kha ka an rem khawm khan ti hian ka han hawi chho ta a ni. Aw Hrangdawla kha chiang deuh mai khan Ka hmaiah khan lo lang ta a ni. Ka hma khan lo ding ni berin ka hria. A ka ngai ta em em mai a ni khang te kha mak ka ti lutuk. Ka ngai lutuk tih ngaihna awm lo. Tikhanin kan han lengkhawm tikhanin ih taiah chuan Palalhuai inah chuanin an lengkhawm a. Chumi zan i chu chu inkhawmpui kan ṭin tawh a ni. Inkhawmpui kan ṭin tawh. Kha thawhtan ni chuan Palal huai in an lenkhawm a. Zanah chuanin lenkhawmna em em tel lo khan i kan kawmthlang te inah ka palai ka pu Laipawnga te inah Dokhumi te inah kan lenkhawm a ni. Chutan kan ni Rovi khanin i mikhual an mikhual te vek an ni vang khan i awmkhawm ila heng lai i mikhual hi i awmkhawm ang u an tia an awmkhawm ka an awmkhawm ka zuk kal ka zuk kal ve a ni. Khuangkungi te Lalkimi te chuan ka u dawl ka u dawl an ti a, kei chu ka u dawl pawh ka ti ngam lo lehlam ka hawi ka awm ta amah kha hmain ka lo hre ve ngai lo va, ani chuan kan vengah khan kan vengah khanin ih thingzaiin a lo awm tawh lo nia, ka lo hre ve ngai lo hrim hrim a ni. Chutan chuanin U Dawla hi hmeltha vak lo a ih chutan chuan U Dawla hi ah tikhan ka ngai ngawih ngawih mai kha tih ngaihna ka hre lo kha ih khanin thawhtan ni ah chuan Thawhtan nia chuan thing phur ang u i i thlah nghal ang u an ti ta a ni ka thiante nen khan i Khuangkungi nen Lalbuangi nen Lalkimi nen i alo Lalbuangi te nen Lalkimi te nen khan kan inkawi dawn a ni chutan chuanin kan kal ta a ni i Thanghmun kan ti mai a Thanghmun lamah kan kal a ni marawh chu Thanghmun thlen hma hian i Ka rawt kawng chho awm a ni chu chu i tui ri vang pan thlakna kan ti mai a, ropuk peng. Chutah chuan zawngtah hmunah chuan kan ding deuh thap mai a ni. Chutah chuanin i thah thang u, i thah thang u naupang i khuangkungi te ho chuan an ti ta, an kal thla ta diak a, kei chu ka kal ve dawn lo ka ti a, lei chhum lamah chuan ka kal thla ta a ni. Tui thum lamah. Tui thum chu tui awmna nia, tui tui tihna a nih chu. Chutan chuan tui thum kawngah khan ka kal ta a ni. Anni chu an thingphur khan hawng hma a, kei chu tlai ka hawnna tang ka hre ve lo. Chutan chuanin ah ka nu mang ang khan a pan a zawn chuan a tha lo vang e, engpawh ni sela a ti a ni. Ah ka pa khanin min rawn zawng lo khan ka pa pawh ka pa bawng puk a te ho te khan min rawn zawng a ni. Min rawn hmu ta a ni ar tui tui chhum kal kawnga ka kal kha naupang hun a hrilh avang khan. Chutan chuan ka lo tap ngat ngat mai u dawl u dawl tih ringawt mai kha ka tap mai a ni. Tikhan ka mang ang lut tuk kha. Chumi u dawl i tih taka chu in speaker nge in pastor enge? Pastor nang Sailam a mi u Hrang dawl a amah chu a hmel a tha vak lo a. A hmel a tha vak lo a. Aw mahni a ka sawi tawh kha. Aw chu chu a nih leh tunlaia i hei hmangaihna ram kan tih ang chi a i tlak luhna. Aw khatiang kha ka tlak luhna a nia. Chutan chuanin Pathian thlarau hian chuan hmeltha leh hmelthi a sawi reng reng lo mai lo nia. Chutan chuan ka ngai lutuk kha. Tan khanin An kal lian ta pawh kha hna kha ka thawk hlei thei lo a ni. Inan khan ka nu te khan nau awm tur te khan min dah a ni tih ngaihna ka hre lo. A ka tap ka tap mai a ni ina ka awm te hi engmah thawhna tui te chu ka chawi tho marawh chu ka awm mai mai hi ka tap reng mai a ni. Tikhanin ka nu te hi thingsei ram kan nei a ni chu chuan ka tap ka tap mai a ni chumi kum chuan tikhanin chumi Kan englo kum chuanin i kha kha nga kaw kum kha ania, kha khanin kum inzat vel nge ka ni ang 45 ka nia umm chhut chho mai rawh chutan chuanin ka la ram tang lo a ni chutan buh buh kha kan thar ve ta deuh hlek a buh phur 30 kha kan thar ve a ni i thingsei ram atang khan tikhan A thingsei ram a ni lo, Keltan ram kan nei zawk a ni. Keltan ah khan buhphur 30 kan thar ve ta a ni. Chutan chuan chutan chuan kap thuami te nen kan inri a ni. Buhphur 30 kan thar a ni. Chu chuan ve a na. Buh nei ngai lo reng reng kha amaherawh chu ka nu khan i a chhek hlei theih loh vang khanin mi chhek pui ta a ni. Rin aiin buhphur kha ka lo thei ve ang reng khawp mai a, 18 nge Kum engzah nge ka niang i nga ruk kha nga nga kha ka kum sawm nga ruk ka kum 11 umm nga sarih ka kum 17 tiraw a ka kum 12 nga riat 14 ka ni buh buh phurh chu ka thei ve tho chutan chuan ka nu khan chhek hlei thei lo amaherawhchu kan chhek dun ta a ni kan chhek zo ta a. Chutan chuanin aw thingthei ram zawk a ni kan neih kan tikhan ka zuk chhek pui ta a ni thingthei ram an khan. Chutan chuanin ka zuk chhek pui tar tar kha. Thingsei ram ka tih a Keltang ka tih kha Thingsei ram zawk a ni. Chutan ka chhek pui ta a ni ka nu kha tikhan thei leh thei lovin ka pa pawh khan a chhek tho a tikhanin a a kum leh sawm sawmruk kum kha chak zakua sawmruk kum kha ka nghak hlel khawp mai a inan khan kan kan awm thin a kan tikhanin ih a ka mang ang lutuk te hi tikhan in ih thiante chhiat loh te khan ka tap ka tap a tikhan ka mang ang lutuk kha a u dawl a ngai em em mai kha ka awm a ni kan phu kan veng kha tlemin kan chawl deuh a ni kan hlim kha tate khan hlim ta em em a ka zuk kal ta a ni ka zuk kal kha Ka pa te hriat lovin ka kal a ni. Ka pa in hawng turin min rawn koh a ni, min rawn hnuk ta a ni. Chutan chuanin min rawn lo kha, ka pa khanin i khatia duh loh zawnga ka kal avang khan i mi mi kha a vo chho a ni. Mi vo chho khanin sa satek kawngpheng satek piah kan thleng chiah tih khan eng ber nge tih pawh ka hre lo, kan inkarah khan ramsa kha a lo tan a lo ta phei ta nghal a ni. Kal ta ngat ngat mai a ni. Kei kha chuan ka min hma khalh chuang lo. Kan inkarah khan a kal zel. A chang leh ka pa hnungah khan a kal a, a chang leh kan inkar khan tikhan a kal zel a ni. A kal zel kha eng ber nge tih pawh ka hre chuang lo kei chuan. Chutan chuan sate phulpui thlengin min hruai ta a ni. Ka pa sawiah khan chuan saki niin a sawi. Ka pa khan kap thleng hi chu Ui a kal zel mai si a, kei chu ka hlau lutuk a, ah mi rawn khawih mai tih ka hlau va tia, marawh chu ka pa khawih chuang lo. Tikhan kan kan khawdai kan kan in bul thlengin min hruai ta a, kan in bul thleng a min hruai khan mi kir san leh mai a, ka pa khan kan inchhung an khan kap thi hlauh neih lo zia em em, sakei kan inkar ah kal a, a vei a vei a, mi a hlau si lo a, ah mi khawih mai tih hi ka hlau khawp mai a ti. Chuti khawp chuanin a awm ta a ni. Ah tikhan tia khatia ka englo kha chumi hnuan chuan hna kha ka thawk hlei thei ta si lo va, naute kha ka awm hlei thei tawh si lo va, ka tam ka tam mai bawk si a. Tikhanin ih dep miah loh ah chuan kan khuah te chuanin keini ah Mi pangai angin Pathian i mi pangai angin Pathian min siam tlat lo a ni. Pu Chawngkhupa naupang te ka nih atangin ka pian hmain Pu Chawngkhupa hian i Thanchhian fa i hring anga min tuman engah mah an ngai lo anga in inchhungan pawh i i fa in fate zingah hianin i harsa i ti harsatu ber in ngai anga I ti hrehawm khawp ang, marawh chu Lalpa finna keng dawn ti a lo tih kha a ni. Mak deuh mai ni khang te kha. Chutah chuanin mi mi khawih min khawih a kha tunah hian Pu Chawngkhupa hianin khami hma khan Sangkhazakkua 57 khan i khawchhe te ah min hruai tawh a i Pu Chhawna nen chutan chuan a tap tawh a ni i ka kan kal ta a ni Melriat kan thleng kha daw i englo kha dawl a kha ni a lo awm a ni i khawchhe te pa kha ka pa umm tunah hian hre reng rawh i tunah hian ka pa naupang in hruai bawk si a In pahnihin, in pathumin i hlimen kawngah lo kal ula, i khitah hlimen an, hlimen dai atangin lo kal ula, kei heta tang hian hlimen veng chhakah, veng chungah ka kal anga, i sawtah khawchhete ka lo nghak ang che te, khawchhete i hria em? La hre lo. Samtang. E Samtlang maw? Aw, Samtlang saw khawchhete a nih zawng. E e e. Chutan chuanin Samtlang a nia, chutan chuan Samtlang ah Khawchhete chuan min hruai phei ta a ni. Chutan chuanin lungthu pathum angin ti hian lung lung a awm a ni. Tah hian Pu Chhawna thu a, tah hian tah hian Pu Chawngkhupa kei tah ti khan. Tikhan Pu Chhawna kha tawngtai thla kha ka ngaithla tak bawk si. Ka ngaithla tak bawk si, Pu Chawngkhupa tap bawk si. Pu Chawngkhupa'n, Aw Lalpa, kan Pathian an nuih dung a, chak ai awm, chak ai chak ai te hi an in en lung dung atangin en ban an phak rang siau siau a. Lui dung an hian in e sangha te hi en lim ang zet kha, chung u te hian sam ang tiar tiar a. Chung leng sava te hian in en ang mam hi an fak a maw, an an fak a maw, an leng ang siau siau a. Lalpa i ropui mang e a ti a ni. Khami a ti tak a kha ngaihthlak hi ka chak thin a ni. Khami a tih lai tak mai kha Pu Chawngkhupa rawn tap ta, ka pu nga ti ngit tai tawk. A, i ṭei ṭah a ka ti a, ka ṭap hei ka ṭap anga ti i ṭei ṭah a, tah hian mi ruang ka hmu a, mi lungngai ka hmu a, mi mang ang te ka hmu a ni a ti ta a ni. A va mak ve ka pu engtin maw ka ti leh ṭhin a, a sawi leh ta a ni. Chumi hnuan chuan a ṭap leh ta a ni, Pu Changkhupa khan ka lang ul e ti ve dawn. Ka ti ti ṭah a, ka hnena sawi ang chiah chuan a sawi ve leh ta a ni. A sawi ve leh ta kha, khupa te thin hi a ka rawh a tia kan kal ta a ni. Tan khanin khawchhe te ah chuan Pu Hanga in kan dai lut ta che a ni. Ka Pu Hanga chuan min chhek vung vung a, Lalpa nangin naupang te a nih atanga e nu pum chung atanga i mi ko nangmah ina i mi ruat ngei a kha tunah hian Lalpa Ka i mitin i hmu dawn a ni tih ei tih a kha tunah hian ka hmu ta. Tunah hianin e i nangma mi ruat ngei chu ka hmu e. Tunah hi Zion fanu, tunah hian Lalpa ram rawngbâwl tur i la kal dawn a ni, i la kal dawn a ni a ti a ni. Chung te pawh chu ka kal dawn tih pawh ka hre chuang lo. Engmah ka la hre chuang lo. Chutan chuanin A tap ta ti khan Pu Pu Chhawna pawh a Pu Hang pawh chu a lo tap a. Chutan chuanin khawchhe te chuan kan leng khawm a ka Pu Pu Chhawna'n chu a sawi ni. A sawi thiam em em a kan ngaithla ta bawk si a, kan ngaithla ni. Chutan chuan inrinni kha kan thleng ta a ni. A hmain tawlhni kan hmang tawh a, tawlhni kan hman tawh hnuah a kar leh inrinni Inrin aw zirtawpni zawk a ni. Zirtawpni chuanin maw kan han lengkhawm leh chuan kan lengkhawm hi kan tui thei khawp a khawtha te chuan kan lengkhawm leh tur a kha kal rawh mami i kal chhuak ang a ti. Ka pu chhuahna khan a khupa naupang a nih kha khawiah mah kalpui a ngai lo a pa te a pa te a pa te phal lo chung mai hruai a a ti a. A tul alawm a tia mi kalpui ta a ni, mi kalpui lui ta tlat a ni. Chumi melthum a melthumah khan kan kan lo kal phei zel a ni. Saikhama kawna umm elo workshop hmasa ber sawi sia tilo. Chumi laia workshop hmasa ber sawi sia em. Chutah chuan mau te reuh te te kutzung kutzung tal aia lian si hi a awm a ni. Chuta thatah bil bel hi a chem tawi te hi a keng a ni, chu chu a sat ta a ni. A sat ta kha le, awi mak khi ka ti lutuk a, ngatin ka pu sa a, ka ti a hlam a hlam a ni, a ngawi rawh kan pu ange te, a pu ta a ni. Kan han kulikawn kan chhuak phei tur chiah tuna service a saw biakin saw la awm lo a ni. Chutah sawn a teh ta a ni. Mami, heta tang hianin maw tunah hian maw hei heta tang hianin e pawh lian pui pui sawtah chhim lam hmar lam atang sawn an lo kal anga maw a lo kal nguah ang nguah ang maw chutan chuanin e pawh lian pui pui an lo kal anga a e hmeichhe an pawng sual anga maw an ri hawt tut mai dawn a chung lam atang hianin maw thawh theihna a lo thawk dawn asin chutan chuanin maw e Thlawh theihna a lo thlawk ang a, a ri hum hum dawn a ti a ni. A hma a hma a sawi bawk kha. Chutan chuan chuti chuan thlawh theihna a lo thlawk hum hum dawn a, mi lian pui pui an lo kal dawn pawh pawh lian pui pui a ti a ni. Mak ka ti lutuk khang te kha. Chutan chuanin a teh zo kha kal rawh i kal leh ang a ti a ni. Sawtah chal tlang lamah min kalpui ta a ni, min kalpui chho zel a ni. Chal tlangah chuan riak anga ti ta a ni, kan riak ta a ni. Chutan chuan zingah min kalpui leh ta a ni. Englovan i Bawngkawnah. Chutan chuan Bawngkawnah chuan i Zema bawk lampang chin zawng kha teh a, ih Durtlang lampang kha teh lo. Khi khi Durtlang kalkawng a nia, hei hi Zema bawk kalkawng a nia tia mau a teh ta a ni Zema bawk lamah khan. Durtlang lam atang hianin maw en rawh heti lai atang hi pawi lian pui puiin lo kal anga maw, ke tin an lo kal anga, motor lian pui puiin lo kal anga, chutan chuanin maw khitah khian Chung naman kher thawh theih nan ru thawk ang mi an pawng sual ang thisen a luang hum thisen a luang teuh mai dawn thisen a luang dawn a tap leh ta ni mak ka ti lutuk kha ang te kha thil mak lutuk chu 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 a ni le chu chu tuna Mizoram buai aw Mizoram buai kha a a teh kha ni Chutan chuan sawti lai hlimen nena inkar kha hlimen min tur kha. Chutan chuan a ti ta a ni. Chumi leh chu maw, chumi ram a. a tap a tap tawh hnuah khan maw Chawnpui vengah min kalpui leh ta a ni, Hmuia veng an tih khu, Hmuia veng an tia khu khu, Chawnpui Chawnpui an tih khu. Khutah khuan min tanpui leh ta a ni, ih khumi Eden thar, Eden thar a ni lo mi nge nge kha ih a bula mi khu ih Khumi ah khuan maw ih Hmuia veng Zotang ni lo zawk a khu khutan khuanin ih Hmuia veng an tih chin tawn pui chin kawt teh ta maw a tah khuan min zai phei pui ta ni Kanan mawle Kanan Kanan ih chung chiah khuan a ri chiah khuan rul a ak ta ni rul a lo ak ka lo ni tih ka lo hre si lo va rul lian pui mai rul nga ni a lo ak ruah a lo ak rul mai a ni. Chutan chuan a lo dak chhuak ta a ni, ka hlau ta a ni, ka tlan chhe ta a ni. A rul a tla rawh, rul a kal chhuak rawh, ka nau in a hlau che tia a hnawt chhuak ta a ni. Khuang nen tikhan kan vawt a, khuang nen khan mi hel kualpui ta a ni. Chutan chuan ram buai kha ti mai ang, ram buai kha, ram buai tur ih tawnpui vengin an tuar loh tur kha min lo hmuh tir lo nia. Chutan chuan kha kha I rambuaia Kanan in an tuarna ber chu Pi Zari kha i hre ve em rambuai laia Pi Zari i chutan chuan LG LG an kah LG an kah tura kha min lo hmuh tir lo nia i chutan chuanin e tikhanin ti chho ta zel a tikhanin min hmuh tir ta zel a ni kha kha E mi mi e tih te in a ni khata tang khan haw tawh rawh hawn e ka thlah tawng che te a ni min thlah phei ta a ni satek thleng min thlah ta a a ni chu let leh ta a ni khami hnuah khan chuta tang chuan pu chhawn a pu chawngkhupa nen hian kan inhmu ta lo vang vang a ni chumi hnuah chuan chu e khatia khan an awm chho zel a kha kan veng chu an hlim ta em em a chuta chuan kan veng a hlim an hlim ta a A tikhan kan lawm em em a, Sangkhat zakua 50 pariat chuan i Mautam an ta a ni. Mautam a seh zawh kum a ni ta a, i a rah a rah a rah kum kha i 50 pariat a nia. Chutan chuan 50 pakua kum kha i a seh zawh a buh neih loh kum a ni ta a ni. A vur kum kha a ni na a, i buh thar la awm lo a ni. Chung an chuan tikhanin kan tam nasa a nia khalai khan kan tam lutuk chutan chuan u Dawla kha ka ngai ta tikhan tak zakua 60 kum chuan Chuan maw Pu Dawla nen chuan engtin nge in khawsak zel engtin nge in awm kei chuan ka pan ngam lo chuan in inbe chuang lova hei in ngaizawng tih ang te pawh khan in awm lem lo. Chutah chuanin i mihring mihrinna chuanin kan inngaizawng a heng tunlai chuan inngaizawng in ti mai anga kan inngaizawng lo. Thlarau atang khan u zawk a nihna lai kha Pathianin i keimah ka thlarau i din chhuahna tur kha Lalpan a rawn pe a mi a rawn ti ta a ni. Chutah chuanin kan vengan khan ka awm ka awm hleithei tawh si lo ka pa hriat loh khan Tui vang lamah chuan ka kal ta a ni. Ngawi rengin ka kal a ni. Tun ang hun hian ka kal a, tui vang chu rawngbâwl hun awmah ka thleng a ni. Chutan chuan rawngbâwl hun awma ka thleng kha tikhan tangpa thi a awm a ni. Inkhawngaihthlak mang ka tih ka thai ka thai ta a ni. Tui chhunga mite kha ka thai chhuak vel a. Tikhan ka tih lai tak khan eng ni si lo, thla ni si loin ka kawng kal reng reng kha chuta i phulpui atanga ka kal thla hi min hruai tawh awm a ni. Chutan chuan chu chuan min veng tlat a ni. Chutan chuanin khatia ka thai ka thai kha chung lum atang khan en rawh le Zion fanu an thlir teh le i hmaah khan i hma mi kha en rawh le te ka ka thlir ta a ni. Tunlai chu zapra ang chiah mai kha ka hma lo ding ta luah mai a ni. Chutan chuan zapra ang chiah kha lo ding kha chuang rawh le min rawn ti ta a ni. Amah kha awp ta a ni. ka chuang ta a ni. Chutan chuan sum suih dai kan thlen chuan unau hmel hai ang hi a ni. Chutan chuan Pu Vaithanga kha thang lamah lo awm a, min lo hmu lo nia. Kha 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 sa khanin sum suih tlang thleng min phur a, min dah let leh ta daih mai a ni. Chutan Pu Vaithanga khan ka pa nu fate hnen chuan mi han sawi theih ta, ka hlau chuang lo. Tikhan ka kal ta zel a ni, a tukah chuan ka kal ta a ni. Chutah chuanin Hmuifang leh Sumsu inkar khi ah khian Tau nu ka hmu ta a ni. Tau hi mak khawp kan sawi tawp mai ang. Tau nu hi hnute fuar fual per pur a, a nau hnute hi a pe a fual pur mai a ni. Chutan chuanin a mi en rawn mai marawh chu ka hlau lo, a hnuai khan ka kal a ni. A kha kha tau a nih kha tihna thinlung kha keimah khan lo kal a, tau nu a ni tih kha ih hmanlaiah ka nu te ho te hian min hrilh thin avangin a ni mai awm ang aw tih kha ka ti a ni. Chutah chuanin tikhanin tau nu kha hnute fual per purin hnute a pe a ni. A hnuaiah khan ka kal ta a ni. Tikhan khang te kha ka tan khan hlauhawm pakhat mah a awm lo. Engmah ka tan hlauhawm awm lo. Tikha ka kal zel a, chutan chuanin ka kal kha neih laia neih laia vengah chuan zing tawk ka ei ta ni, zingah ka kal avang khan zing tawk ka ei a, ka duh hun hunah neih lai vengah te chuan tawk ka ei mai a, ih englo te pawh Chamdingah te pawh chutan chuan ih Chamdingah ka kal a, U Lalthamuan te ho khan a lo kal a lo kal saw kap chi nge lo kal an tia tikhanin E min rawn ko a, e chawhmeh nei em hei a thil tam ang an tia tikhan tikhan chaw chaw te kha min ei tir a, eng i rawn tih dawn ang che ka sawi a tikhan e ngawi rengin a ka kal chhuak leh tur a kan hruai ang che i duh em a tia duh lo a ngai lo ka tia buhvum chho kan ti mai e buhvum chho tunhma chuanin tuna an motor kalna chuan motor kal lo ania buhvum chho an ti khan kan kal ta. Tikhan a kawng chho hlir mai kha a ni, kan kal chho thin. Chutah chuanin buhbuh a chhuk lamah ka kal ta, Samlukhai ka thleng ta, Samlukhai atang chuan Sialsuk ka pan phei ta. Chutan chuanin ka nu nau te khan awm ta a ni, chuan khan hei khap khap thingpui lo kal ringawt an tia, ka nu sai te ho khan. Chuan khan thawmhnaw kha hak tur ka nei bawk si, ka nu ka nute ka nu thawmhnaw hak tur pawh ka nei lo ka ti, tual tah ka ha. Kan rethei si a, kawr hak tur pawh nei lo. Tual tah mai pawh ni lo, bawh tah, bawh tah thui ka la ha chulai chuan. Ka nula ve tawh uai a nia, bawh tah kawr kan la ha. I a nih leh i Mizoram rawn hlimna nangmahni bikah, nangmahni hun bikah maw hlimna in lo neihna atanga i nangmah hun tawn chho zel kha sawi chhunzawm zel la tiraw? Aw chu chuan ka insawi leh ange aw. Pu Hrangdawl chungchang kha ka la sawi kim hleinem. Aw. Ka insawi ange. Chuti chuanin Sialchukah khan ka tawm ta a ni. Ka pu ka nu nau khan ih ka pu Thangchuang khan a thawmhnaw nei lo a nei lo a nih hi a tia a lei a ka hak tur a la ta a ni a va lei ta a ni. Chutan chuanin Sialchukah chuan ka awm ta reng a ni. Thli hiau tan hi ka tahna buk a nia. Chutan chuanin Sabuta te, Chhawnzela te, a heng ho thian ho reng reng hianin mi ngaihthlak an ching a, a ka tap ka tap mai thin si a tikhan Sialchuk ka awm chhung chuan marawh chu eng ni si lo, thla ni si lo khan hei hi thla ni si lo mi hruaitu kha Lalpan min rawn hriattir danah chuan i hrang dawl Sailama Sangdawla in a then hma chu a ding dawn lo tih khan aw ka hria. Chutan chuan Sangdawla in a then hma chu a ding dawn lo tih kha ka hre sa hrim hrim a. Chutan chuanin inkhawmpui tur kha a lo hnai ta a ni. A inkhawmpui hma chuan e alo Sailam ho hianin Sialsukah tengkawl te an rawn zuar thin a ni. Ka tap ka tap ta, lo kal rawh, lo haw mai rawh. Enga ti ka ti chai chah a an tih pawh khan an in an inah ka hruai ang che lo kal rawh an ti ka duh lo a ni. Chutan chuan ka duh lo kha u hlir i chauh a tikhan ka duh lo kha an hre vek a ni. Marawh chu min sawm enah pawn en lo ka tap ka tap a, Sailam inkhawmpui tur kha kan thleng ta a ni. I Sangkhat zakua sawmruk chuan chutan chuan kal turin ka inbuatsaih ve ta a ni. Ka inak puar khawp mai a, Ka ka nutei te khanin ka pu te khan thawmhnaw ih ka nutei khanin ih ka nusai khan ih puan te kha min pe a ni. Kan in a puar chiang khawp mai a, chutan chuan ka pu te khanin ih thawm ah khua la ah mi thawm mi puanthuah te ih puanthuah hrin a ngai lovang ih kan an tia min ken tir tho a ni ka pu te hnena te puanthuah ka keng tawh ta a ni. Kawr pangngai kha ka ha ve ta a ni. Chutan chuan Sailamah khan kan inkhawmpui dawn ta, kan khalh dawn ta a ni. Thi hiau tlangah khian ka tawp ta a ni. Ka tap, ka tap ta mai a ni. Chutan chuanin Baktawng te, Baktawng Chawilung. E Mawngkawn, e Mawngkawn te Lamchhip khang ho khan rawn infawk khawm a ni, rawn insawm khawm a, an lo kal ta a ni. Tikhanin ka lo tap ka lo tap mai a ni, ngati nge mami i tah an tih pawh khan ka sawi thei lo. Marawh chu pa pakhat kha ngawi rawh u thil awm dan a awm ang. Hei a awm dan hi keimah atangin zawh chakna riau ka nei a tia, min zawt ta a ni. Mami engtin nge tia, mi dawp mi dawp ta a ni. Ngawi teh ka pu hrang dawn an tih sai lah mami ka ngai em a ni ka ti tawp mai a ni. Chu chuan ka tirawl ve tawh nia. Ka ngai lutuk kha ka tap tawp mai a ni. Chutan chuanin ka kal thei ta si lo min pawt ta a ni. Min pawt chho ta dan te thleng min pawh a ni. Ka pa ka pa beng peng te khanin a chuan chaw ei rawh se i chaw ei se la chutah midang in tibuai lutuk ang i nakin deuhah zan lamah lo kal se la i inkhawm tur te in lo kal ve rawh se an ti a. Chutah chuan chaw ka ei thei bawk si lo a tlai khawthim hma in pu tawng i pu buka zawl nei a awm a ni. Chutah chuan khuang nena vaw bawk hi a awm a ni. Pu Buka chuan min min hruai phei ta a ni, zai phei ta ngat ngat mai a ni. Chutan chuanin Pu ih Pu Bara, Pu Bara unaupa ih Pu Rual Pu Rualkhuma a awm a ni. Chutan chuan U Vanda ih U Vandami te ho hi te nu te khi an la dam vek a ni. Chutan chuanin ih ka ka thleng phei ta a ni. Kan inhin thlen a ni reng reng a. Chutan chuanin i pastor kha pastor ni kha mate a tam mai. Chutan chuan pastor hlir kha an thleng an thleng a ni chutah chuan. Chutan chuan tawngtaina te khan han hmang ta a ni. Bible te khan chhiar a ni. Ka ngaithla reng a ni. Bible te hi ka chhiar thei ve lo marawh chu ka ngaithla reng a. Chutan chuan chawi an han tawngtai zo kha chawi eng u le ka tap ta mai a ni uhuh ka ti ta a ni. Enga tinge enga tinge an tia. Ka kha bak tawh nga mi pakhat chuan e khai ngawi teh u hei hi kan rawn ih ih lo sial chhuak thi heuh atanga kan rawn puak chho a nih hi a ti ta a sawi ta chuan khan pu chhun bur te ho khanin min ngaihtuah ta khawp mai sai lam ami te ho khan tikhanin ih sai Sangzawl chu ko vat teh u an tia tui um a la an lo ti leh bawk se tikhanin Chaw kha an ei kham ta ka ei hlei thei lo vang khan lenkhawm na inah chuan ka chutah chuan ka piah lawkah khan a awm a ni ka hmu ngam bawk si lo ka be ngam bawk si lo ka be ngam reng reng a ni lem kei chu ka be ngam lo reng reng u Hliri te ho a nupui Hliri te ho te u Lalngeni te ho te u Chuailovi te ho te ih u Kaibuaia te ih u Mangkhuma te ho u Chalkhuma te ho te an ni vek chung te ho chu a thiante vekin chung ho te chuanin min buaipui a ni kei hi chu buaipui tak takin min buaipui chutan chuan ka buai tih hi an hria chutan chuanin tikhan buai em em a marawh chu ka pan ngam bawk si lo va min rawn pan tin min rawn tawngtai ve leh mai thin a marawh chu zan a ih inkhawmpui kha kan han tin ta a ni tikhan ka awm thei thei ta lo a ni chuan khanin ih Mi pakhat khanin min rawn hrilh ta a ni. An ti ti ka hre ta a ni. Pa ho ti ti kha. Awi ngawi teh u, ih hei hi ih ani hi chu ih hei ih kan hriat a nia, a chhungte hian an khap kan ring lo va, i dawm ding mai ang u an ti a, sai lamah min dawm ding ta a ni. Vanteipui hi a chhungten an khap a chhungte hian ih an hrethiam lo an khap bet niin a hriat a, A at a at phah kha an rawn ti tawh mai si a, a a a ta si a a tiin an sawi kan han en a, a lo ni khaw lo ta riau mai a. Hei chu chu a ni leng tih a hlauhawm a, phulpui phulpui mite chu thlarau mite hlir an ni a, Kohhran upa te dah ila ih hei kan rawn thawn phei dawn a, ih lo enkawl teh u ih hei nge nia nga tah kan la awmpui dawn an tia tikhanin an va chah a, chutan chuanin ih Kohhran ho khan in awmpui rawh u tih a buai riau in ama harh deuh hma chu rawn kal tir suh an ti a tia. Tikhanin min awm tir ta reng a ni. Kum kum tan ve chhung ka awm a ni. Sailamah chuan ka harh chho ta tikhan Pualpui ka hawng kha kan veng a mi ka paral tawn a te ho te ka pu keng a te ho te pu keng hnuai a te ho te ka hawng te chu min lo lawm thiam khawp mai a chutan chuanin A thlarau mi chu ti kha te an tih pawh kha thlarau mi ka nih leh nih loh pawh ka hre chuang lo. Ka la i hrethiam chuang lo. Chute chuanin i khatiangin hmangaihna ram rawngbawl ka nih pawh kha ka hre chuang lo kei te chuan. Chutan chuan nausen a nau i an lo thang harh a. Hnute nghei rual an nih angah hian nupui min neihsan ta a ni, U Hrangdawla khan. Enkawl ka ngaih tawh loh chin deuhah khan a nupui chu kan mi enkawltu mi enkawltu tu tel ve tho U Hliri nen an innei a ni. Chungah te pawh chuan buan rawn phur buan zuk phur a ni. Chutah chuan U Hliri hian lo kal rawh, chutah chuan rawn i ve rawh, sawtan i i nu te a ka nu te hnena te pawh lo va thu ve la, hnathawkin kan kal a kan kan hman hleinem che a tih pawh ka kal ngam tawp bawk lo. Ka pu rual kum tin chuan ka tawm tlat. Chutan chuanin ka chhuak chho ta. Khat atang khanin Pathianin min hmang chho ta a ni. Tikhanin ka hawng ta, ka hawng kha. Chutan chuanin ka hawng kha tikha kan inan khan ka tawm ta, ram ka tang ve ta, hlo ka tho a, chu chuan muhphur sawmnga ka nei ve a ni. Chu chuan keltan ka nei zawk a ni. Keltan an chuan muhphur sawmnga ka nei a ni. Kap thuam te nen kan lawm a ni. Thing a hmasa khan keltan emaw ka ti kha thingsei ka tih kha ni zawk a nia. Keltan ram kan nei ta. Tikhan keltan ram kan han nei kha Hlo hlo te kha kan hlo buh ei te khan kan nei ve ta deuh a, buh te kha ka chhek a ni. Chutan chuan ka chhek a ka Lalbuang a Lianchhawni te ho te an la dam a tikhan a kan hlim em em mai a, khutah Thingsei ramah khan Pathian malsawmna ka dawng reng reng kha lai khan ih ka pa hian hlo min thawhpui vak lo ka sumdawng e te kal a ni. Chutan chuan lawm ka nei ta a ni. Ka duh duh ka va lawm a ni tikhan kan lo ah khan ka lawm lawm khan min rawn feh pui mai ni ka lawm khawm a ti khan ni ni tina feh ni chuang lo in lawm reng ni lo khan mi ka va lawm khawm a ti khan lo min thawh pui thin kei ai upa te ho kha ka lawm thin chutiang chuan ka lawm a ka nu hian hna thawk thei thei bawk si lo va ka nu chuan min feh pui tho na a chuti takin hna thawk thei si lo va Ka pu, ka nu pazawn te hi an tha a, ka nu pazawn te ho hi ka pu lenga te ho te, ka pu chinga te, ka pu khawvel thar te tha lutuk vek an ni. Phulpui chu ka tan chuan kan tan chuanin an tha. Amaherawh chu mi thenkhatin i ka hriat reng chu mi thenkhatin a atna i kap ching hi kawm kawm suh, kawm kawm suh u i A atna inkai ang an ti hi chu min awm tho, an fate min kawm tir an phal lo. Chung ho chuanin min kawm duh min kawm lo va. Midang erawh chuanin mi phulpui tam tak phulpui khua chuan min hmangaih vek. Marawh chu mi thenkhat tawngkam chu kan re thei em a, i sawi ngam chi pawh hi a ni lo zawk a, ka ti ang a, kap ching i kawm kawm suh u, a atna inkai ang, hetiang mai mi a te chu atna kai theih ngai te hi an tia, an fate kawm hi min phal ngai lo. Chutiang anga kan naupan lai mi mi tih hmang hi chu an awm ve tho. Marawh chu sawi sawi vak pawh anmahni sawi kher pawh a ngai lo a. Chutiang chu chin chutiang ti chuan awm a, chutiang ti lo chu a tam zawk a ni. Ei tur kan neih loh pawh mi pe tu ei tur kan neih loh pawhin mu min hak tu in tam lutuk. Chutiang khawp chuan kan awm. Khatia kan awm ang kha khati khan Vaivakawnah khan Ih, ka pu Thangliana te hnenah ka nun min dah ta a ni. Kan ri thei em avang nau awmin. Chutan chuanin nau awma kan awm a kha, ih, chutan chuanin nau awma kan awm kha, eh, tikhan, ih, ka nau awm awm a kha, ih, pathawi pakhat, pathawi pakhat hi a nupui A nupuiin a chhuahsan si kha lungleng kha i ka pu te hnathawk thin a nia. Chutan chuanin ka pu te hnenah khan a ani hi ka khua har bawk si a, ni mai i lin phal lo mi tih khan te ka pa te hnenah va sawi a. Ka pa khanin i Vaivakawn atangin min ei min neih tir a, 62 62 an khan i chutan chuanin kum tan tirah min neih tir a, 63 February thla ah ka fanu chu a piang ta a, chu chu kan awm dan a nia. Chutan chuan ih chumi hnuan chuan ih 62 an chuan 62 60 60 ah chuan 63 ah chuan ih fa ka nei a, 64 ah khan Sialsuk ah ka nutei ka nuteiin ih ka mumangah khan chiang deuh mai khan ih chhim lamah i chaw tam tak ka dah ih hruaitu tur te ka rawn siam dawn che ka nu hrang hming thangin ka nu nau hi a ro kal a ih min rawn hruai a ni chumi kum chuan chhim lamah chuan ka kal a chu lai chuan pu Saihnuna te. Pu Pu Lerthanchhunga te awm lai Pu Lerthanchhung ten kan thleng rual a Masi dawnah anni chu Masi hma deuhin an hawng a. Chu chuan ih U Hrangkhum nen rawng kan bawl U Hrangkhum nen rawng kan bawl kan bawl tan tir tih tikhan kan awm khawm ta a U Hrangkhuma nen rawng kan bawl ta chumi hnuah baptisma Pu Saihnuna baptisma min tan tir ta a ni. Pu Saihnuna baptisma min an tan tir a chutan chuan ih U Hrangkhuma nen rawng kan bawl dun ta si a tikhan kan buai em em a ka nau in khuh hi ka vei ta si a min hawn tir a ni. Chutah chuan ka nau hi ih hnute ka nghei tir a ni. Ka nau kha ka nu hian hnute la nei tawh bawk a, ka nau hnute ka nghei tir a. Chutichuan Sialsuk lamah ka kal leh ta a ni. U Hrangkhuma U Hrangkhuma hi ka hawn hmain ih a ramriak tur hi nau phuahin ka ngen ka ngen a chungte chuan lo an sawi thin. Chutiang khawp chuan ka awm ni. Ka hawng ta kha tikhan ka nau hnute ka pe a, a ka nau hnute kha ka nghei tir a, chutan chuan ih Sialsuk lamah ka tan phei leh ta. Sialsuk lamah ka tan phei leh kha, Sialsuk lamah khan ka tan phei leh a, Sialsukah khan ka va awm leh reng a ni. Chutan chuan U Hrangkhuma nen hian hmangaihna ram rawngbawlna bawk a nia, Hrawt ram leh kan kal thung a ni. Hrawt ram leh chuan mak zir chu U Hrangkhuma'n Hmun dang daih a awm ta se la, a thinlung ka ka lama rawn hawi chuan ka lung a leng lo. Thil dang daih a ngaihtuah chuan ka lung hi a leng veng veng mai ni. Amah ka ngai lo, Lalpa Isua Krista kha ka ngai tlat. Amah a pawh ni tho. Inbuk tawnin kan awm ta a ni. Kan inbuk, U Hrangkhuma'n min ngaih loh ni kha angkin ka ngai ka ngai a ni. Amah ka ngaih loh ni khan an in ngai ta a ni tikhan rawn kan bawl dun a. Chutan chuan rawn kan bawl chhuak chiah kha Pathian bawkin mak zia chu min rawn auh dan chu ka mumang an thu khan chhuah Sialchuk hi i chhuahsan a hun tawh a, TMB ka pe dawn TMB chuanna tur a awm dawn a, khutah Lalhmuaki te kawtah khuan lo zung nghak rawh min ti ta a ni. Sialsuk kalkawng khu ti lai tlangah khan ka U Lalnuntuangi te ka tihna U Lalnuntuangi te kawt velah khan a chhakah khan U Lalthuami te chhakah khan ka nghak ta a ni. Chutan chuan kawngah chutan chuan TMB englo atangin Theizawl atangin a lo kal a ni. Chutan chuan ka lo chuang ta ka lo ka lo chu chuanin ih chu chuan min phur hawng phei ta Satek thlengin Satek atang chuan ka haw chho ta. Tikhan rawn kan bawl zo chiah kha. Chumi hnuah khami kan bawl zo a kha UPC a ka lut tawh si a. Chutan chuan U Mankhuma i Presbyterian a ziak tu lian ber mai khan nen khan rawn kan bawl dun leh ta a ni. Chutan chuan rawn kan bawl thei dawn tawh UPC a ka awm chuanin rawn i rawn bawlpui kha Kohhran ah rem bawk si lo. Rawn awm leh tawh rawn awm leh a U Mankhuma hian i hming i Mission ah rawn intheh lut mai rawh rawn kan bawl hlei thei dawn lo kha a ti fo thin a ni. Marawh chu ah kei chuan UPC kha chhuahsan kha ka la tum lo khawp a. Marawh chu U Lalthangpui pawh kha UPC tho a ni. Marawh chu kan Kohhran upa te khan min rawn thlem ta a ni. Kan Kohhran ah hei UPC a awm bawk si lo, inkhawmna tur dang i nei si lo a, engtin nge niang i rawn i rawn inziak lut leh mai dawn em? Mi ah baptism ah ka chan nawn leh dawn ai chuan ih kei chu ka tel dawn lo kohhran ah ka awm lo mai ka ti tlat a a baptist chan nawn nawn a ngai tawh hlei nem a hma pawhin i chang tawh tho alawm an ti ta a ni chuta chuan min la lut leh ta rawn kan bawl duh ho ta u Lalzuia te unau u Lalnghaka nen u Lalzuia te u Lalnghaka te khitah kan veng chhaka mi te an tam mai rawn kan bawl ho ta tikhan tawngtaia leh chutan chuanin u Darchhunga te u ti lai lai Tikhanin maw rawn kan bual ho chu maw kei hi Pathianin min koh eh U Mankhuma hi U Man kei ka lo kal tlai deuh anih pawhin U Mankhuma'n bawm a hnuk ta a ni. Bawm a lo kai nawlh nawlh mai a ni. Lalpan min tirh chuan ka taksa hi in atang hian awmawihna a awm lo. Ka ka tan chho a biakin hi ka kal luh lai pawh ka hre hman lo. Ka let tawp a ni. Tawngtaia leh kupui hi chiang deuh mai hian Hallelujah kipui ngatin a ni kan rawn kan bawl. Chung lai te chuan tawng hriat loh hlir in kan inbia. Tawng takin kan inbia lo. Pakhat pawi tawngin tawng mah sela kei takam tawngin tawng mai kan hre vek tho. Khalai khan. Kan inhre vek tho. A ropui sin khalai kha. Pawi tawng ngal ngat pawhin halkha tawng pawhin tawng sela helai ami in China tawng pawhin va tawng sela. Tawng kha kan inhre vek. Khalai kan awm dan kha. Chu chu Pathianin tikhan min rawn hmang ta a. Kan awm tikhan rawn kan bawl char char a, 66 an kai ta a ni. 66 an kai ta kha kum tan tir khan kan hlim em em a, marawh chu kan kohhran u Lalnghaka te khawsak dan te, ka nu Lalngai te khawsak dan te kha ka nu Rotang te khawsak dan te kha mak ka ti reng a ni. Chutan chuanin an khawsak dan kha Zoram boruak a ni tih natang kan lo hre lo hi a pawi ang reng a. Chutan chuan ka nu Lalngai khanin eng eng nge eng nun nun nge a rawn zir khah tikhanin ka nu Rotang te te kha tikhanin buai ta ngut kan buai ta ngut ngut mai a ni. Tikhanin Tikhan tawk hian zai ih chumi hnuan chuanin ih solfa hla a lo solfa solfa ringawt a khuang vuak an an tikhanin kohhranin tih tur an ti ta mai si. Tikhanin khuang vuak duh leh duh lo kha kan awm leh ta a ni. Kan inchaih laih laih mai a ni. Marawh chu keini ho kha Pathianin chakna min pe thin a ni. Uman Khuman chung lama pan vat vat tawh chuan kei ka va leh tawh chuanin u Biakea hi a rawn let phei ve zak a tikhan kan buai tikhanin khami khuang vuak muanga kha kan va chhut leh thin a ni. Chutiang khawp chu kan awm a ni. Kan awm dan a ni. Pathian min hman dan hi mak khawp tikhan Pathianin min hmang a. Aaa mak deuh deuh hianin Pathian min hman dan hi a mak lutuk. Tikhan min hmang chho ta zel a. Tikhanin i 66 a lo thleng ta a ni. Aw u Lalnghaka tikhanin khawi khawi emaw pal an hung ta a ni, an an hel kual ta a ni. Chutan chuanin khawkhawm tur leh tur lo kha lo lang tura kha kan lo hrethiam lo a ni. Nulal ngai te kan Rotangi te awm dan te kha kan veng Lalpa hup dan tura kha a sawi lawk a kan lo man thiam lo lo a nia. Tun hnuah hian ka ngaihtuah alawm. Chung lai chuan khata hlimna in lo chan khan Zia. Aw, zia kan khel. Zia in lo khel reng. Aw, zia kan khel tih kha kan hre lo tuman. Nia, zia khel hi keini pawn zia hi kan khel fo a, zia khel kan nih tih hi kan inhre miah lo. Aw, kan kan khawpum kha zia zia kan khel tih kan hre lo. Chutan chuan kan veng kha khua zawng satek satek te kha i satek khawi khawi emaw kha chu kan i satek kha ah khan khawm turin min ti a ni. Marawh chu Lalpan rem a ti lo, min khawm ta lo a ni. Chutan chuan khata tang khan satek pawh an khawm lo. Kha i hemi sum kan veng atanga satek atanga he lampang zawng kha a chhip mualung chu atang khan khawm miah lovin kan awm. Ziak kan lo khel nasa lutuk a lo nia kan lo hre si lo a. Tun hnu hian kan ze khel kha kan lo hre lo a ni ka ti thin. Aw a dik alawm. Kan ze khel kha mak a ti lutuk a. Hei Ezekiel hi kan ti fo a, tam tak hian ziak a hrethiam lo te hi an ti fo a. Kan lo hrethiam lo. Entir nan Abrahama leh Isaka pawh maw Zekhel an nia, Pathian Zekhelna a nia, Isua Krista Biramno Lal Isua Krista maicham a hlan tur, misualte tana halral thil hlanna atana hlan tur Isaka leh Isaka te pa fa Abrahama te pa fa pawh khan zian lo khel kha lo nia. Hetah hlat taka Isua Krista lo lang tur maicham a halral thil hlanna a Beram pa Isua Krista maw khatiang tur kha Abrahama leh Isaka pawh te pa fa pawh khan chian lo kial. Chu tak chu nia Zekhel chungchang tunah pawh khan insawi a, i viewer te pawh hian lo hrethiam se kan duh a. Zekhel tih chu thil lo lang tur hlim thla lo chan hlawkna, chu chu thlarau thianghlimin a mi a lo chantir. Khami hlimna i thil eng eng emaw kan lo ti a, thlarauin a min lo hruaina thil min lo tihtir min lo tihtir a kha. Chung lai chuan thlarau chu kan chang ngei e maw? Chu thlarau chuan thil lo lang tur hlim thla zia min lo khelh tir lawk a nia. Chu tak chu hei pickup chhingpuiin ama chanchin ngei a tunah khan an sawi a, kha kha pawimawh ka ti khawp mai a, i zekhel kan nih tih kan lo inhre lo va a tia kha rambuai khawkhawm te maw Zoram zia te kha hlimna runpui hlimna revival ti mai ang thlarau thianghlim in a a lo pawl hna khan Hei kan ram zia, kan rama thil lo thleng tur te pawh kha i kha Thlarau Thianghlim khan zia lo chantir a. Chu chu a tak lo lang tur hlim thla kha an lo chang lawk a. Chu chu ngaihtuahna mifing te tak, mifing thlarau lama mifing tan chuanin a tu a pawh entir nan miin ih thlarauah ih zekhelna maw lo nei ta se, thil tul te lo nei ta se, e he mite thil tul chu an tulna hi ih eng emaw tak tih zia an khel a nih hi. Chuvangin kan hma thil lo thleng tur hlim thla hrilh lawkna a nih hi tih a mit naute a pek a te chuan hre thei tawh tur a ni maw? Chu tak chu pickup chhingpui pawn kan sawi leh duh lawk chu khanga hlimna an tih an lo ze chan hmangaihna ram inngaihna kan tih ang chi te thleng pawn leh thil eng eng emaw lo khel kha kha aman a rawn sawi fiah ta zel kha a ropui ka ti a, tunah sawi sawi chhunzawm leh rawh le kan comment lawk a nih chu. Chutan chuanin khatia kan ze khel kha mak ang reng a, chutan chuanin khati khan kan kal chho zel a ni. Naupang ho kan au ta a ni, kan Kan naupang ho kan hlim a, chumi tum chuan kan au ta a ni. Sangkhat a kawr 64 chuan a thenin he ti lai hian Pathian thu an sawi ta a ni. Chutan chuan Thuam lian an au a, Lal Isua te sawt an Moses te sawt leh an kheng ve ta ti chumi mai pawh ni loin keilah chuan vana a mak zia kha ti ka au dan te kha vana Phulpui phulpui khua bai tam a ke a ke a ke sawm dawn a ke sawm dawn ka ti a tuna kan an nung chang tur chu Lalpan min hmuh tir lawk a lo aniang thlarau thlarau a chu ti taka hlimna leh lo lo tikhan tikhan ziak naupang tikhan ka khel ta vek a ni kan naupang kha tunah hian lang dawn tawh A lang tawh phulpui an pawh mawina biakin let duhna te, biakin ropui duhna te, kei ka ni intihna changin phulpui sawn Lalrawng ka bawl a ti mah sela tunah sawnin ih Lalpa aiin sum leh pai an ni pawh sawn an khel tawh. Tunah hian kohhran zawng zawng an khel tawh. Phulpui phulpui sawnin Pathian aiin sum leh pai an inngaina tawh ka va tih hi ka tak tawh a, marawh chu ka au ngam lo a, tunah hian lo hre ve sela ka duh a, lo hre ve sela ka duh a, ka au thei tawh lo, tunah hian ka kal thei tawh bawk si lo, mi eng ka ei thei lo, muhaw bak ka ei thei tawh si lo, khawchhung ka lut thei tawh bawk si lo a, tunah hian Lalpan tlangaunak min pe niin ka hria a, Phulpui mihlim khua in ti si, mi taima khua in ti si in ei an hmu tawh lo. Eng nge vang nge chhan tih chuan tisa leh thlarauah thinlung leh tih tak takin hna an thawk lo. Tisa raman tisa ramah ei leh buh leh bal Lalpa malsawmna an thawk chhuak peih tawh lo. An that chhe tawh, thlarau lamah an that chhe tawh, an pat an pat chhe tawh tunah chuan Pualpui ram hi. Chuan chuan avangin tunah tun hma mi la thei ber bak ber ber a mi buh mi mi buh chhun khawm mai mai ei Pawn pawn lamah chuan fun a, chaw rawn fun tam rawh u hawn lamah, hawn lamah mi chaw thing an sem kual mai mai ei a khan tunah chuan kut ka dawh ta lo eng nge vang nasa a ni. Lalpa ropuina ka hnenah lo thleng a ni. Lalpa malsawmna ka dawn vang a ni. Tunah chuan phulpui ho chuan ka tan lo ti mahsela ei tur an nei lo, thlarau lamah pawh an tachham tawh, tisa leh thlarau an tachham tawh, Lalpan a ti tlat. Chaw chu tunah hian auna min pek avangin ka lawm e. Puipui tan kan au phawt a nih chu. Tunah hian kha kha tunah hian Lalpa Lalpa hre ngai lo ten lawm hnar tak hnial mah se an sa ngei tur a ni an sa ngei tur a ni ti ho khan tunah hian Lalpa Lalpa thil tih theihna Lalpa thil tih theihna kha ti turin leh Lalpa Lalpa mawina te, tawmna te kha thil leh turin an ti ila, tunah hian min hnial thla tawh tu an ni, Lalpan a ti. E, a ropui hle mai. Umm. Ah, tun kha Pi Kapchhingpui kam chhuak kha ah khan thil chhar tur tam tak hriat chhuah tur, finna tur thlarau Aw a leh tisa lamah pawh ni se finna tur tam tak a awm a, episode one episode one kan duh tawk anga chuanin episode two ah kan lo let leh dawn a, viewer leh subscriber zawng zawng te khan episode tah hi chuanin rambuai chungchang leh thuthlung tih thupui hmangin. Episode 2 ah hian kan rawn lut dawt a, kan rawn lut dawn a, episode 1 min lo thlir sak tute zawng zawng chungah lawmtu kan sawi a, taksa leh thlarau ah hlawkna ropui tak in lo dawn ngei theihna turin Lal Isua Krista hmingin duhsakna kan hlan cheu a ni. Awle, episode 2 ah kan lo let leh dawn a, min lo thlir sak leh theuh dawn nia.